Hei, video hi kan ei lo rei tangar ngar hle maya tunkar chungin video voi khat ma garon la nei lova subscriber te viewers te nena han ngai dam kan deal duwa hei ka soidu lo kain pon na ani ber chu karon soidona tuna hian thadewin min lo mai thak sak daula thain ka ria ka soi hre khok me soite po hi mà sẽ soi ngay ngay sia về thâu na chung vel chu karon soi do na ni tu na chuanin tun video tang tan chuanin tin ka video te hi min lo share saka min lo subscribe pa min lo like ka min lo comment subscribe ram tu kan karon deal chewa karon ngen tak mi mi chewa ni ti kha kan soi duwa ei subscriber te po kan pung ve zela chang chuan ni khata panga te ni khata pakhat te ni khata om lo te ani ama se na thaviu zel thu ni ti kha kan soi do min lo share sak zel taula thain ka ria tin video te po hi chang tung jok le na sa jok aron ti zel ka tumani amaro chu chumi ka ti thei lo chan chu karon soi do na ni I ka soi du lo thina ka ti do na moni o hi ka ti video hi ka siam do na moni o hi ka ti thina ma se ka siam hre ani hemi chung cha a hian mà sẽ tu na chuanin siam lo thei lovin min nor kal ve ni hian ka ria chu chu karon siam do ni tu na hian hei parisel ve tak mai hi kania dam thei ve te mai hi kania dam do in hospital ti te po hi a mulo rei ve pol kani ka ringa pathian mal som na wangin na thoka chu tiang chuanin zinga ram kan ria ka dar rukvela kan thawa dar som pani dar khata te kan banga chunga chuan chaw te kan nei thina kha tiang te po kha ti ve thei viau zel a ril po tram vak ngai lowa chu tiang om thin chu kania amaro chu e ka chel chuang lowa chel phei te chu aduak pol te chu kan ni thawani ti kha kan soi duwa e kan soi deu zor zor do ni ka soi du tak hi ka soi do na mak in ti viau te po garinga ni Chrisel takin ka om ve a kadam ve thei e ti hian hei Chrisel lo na in min tlak buak ve de tamaya mak khop maya kom zia hi I chu ta chu karon soi duwa ei trek lung ka lai chu ma kan tia thupu ya an lu to ngai trek lung ka lai chu ma trek lung kan thiro ma zela ni tura chung ka ngai ve de thawa trek lung ka lai chu ma ka chuanin chu tiangin ka Chrisel lo vak ngai lo ni ka Chrisel ve me mani BP sa ka man a rei to ka nei ve chu po chu pathian mal som na wangin kha I ama pon video te po ka sei to ka thei hai chum tuite kan ina re ve ya tian BP sang te po ka nei ngai ta lem lo wa hei trek lung kan lai chu atang hian anu nung zo ka ni chu hei hei hi mo hemi ka lai chu atang hian kan nei atang hian dam ni mel ka mu thei ta reng reng lo maya mak ve de mai chu hemi ka nei atang hian car khat car tu na dam hi ka nei meu lo ni chu tiang vel chu ni hei te hi an chia niam o te ka tiam o chu vel chu hei ni kuma kan ripa kha tun kuma hian ka ri le a ka lom pa tang le a kanin loma kanin ria tian nuam takin na an thok thina ni ani po hrisela ke po ka hrisela ma se tun kum chu hei lom ni mel chu soi lo a fe po kan fe du hlei thei lowa a ria te chu soi lo a fe po ka fe du hlei thei mang lo chu tiang vel chu ni a dam thei ta reng reng lo me dam do ina te ken nen tira tuna po voin hi zir top ni dia tho tran tho le ni khan kai nen tira tes veka he tiang la ya buar pui ku anga a test thei am chi chu e typhoid ka test tira ran nung se ka test tira malaria ka test tira chuan HB ka test tira BP ka test tira chuan
inga kha lung test na kha EGT an tia mi ongor hat ko test tir le lo test tir ron tia angai le lo ma tia doctor kha aba a thave kan hi khang zong zong kha ma se hei kalu hi a hai tlat maya kadin hlei thei lo tia thutte mutte chuan a re maya lu an hor zong len hing zong hianin ka tlu don thina hre ma na te chu ka thok thei lo hrim hrim ani in chunga po ka vein ka wak thei me ulowa chu tiang vel chu kania hemi trek lung ka nei ma hianin hetiang hian ko ngai lo ani amaro chu a mei che tu don te point mai theya adam lo ne tu chunga po theng thei ve kania ka chunga hian a theng ve ani mai te po kha na ngai thei tawa ma se ngai dan pakhat pani om theya adam lo ne chu tia ron theng ve hrim hrim te po hi ni thei ti chu ka ngai dan thawania amaro chu hemi ka nei wang hianin hemi an chia po hi ni ve thei thawani hemi an chia wang po hianin kadam lo ve thei ri ti kha i man lai pi le pu ten mo thu enge mo rang rang an nei kha khati anga te po kha heng te po hi lo til ve te po lo ni mai theya engma kan hre chiwang lem lawa chu wang chuanin ka transfer nal nal don hi mo engma hlut na le tang kai na kha i anei in ka hre meu lawa tu na ri chuanin i ama khanin ka lai chu ama ka lai chuang khan engma thil ti theina kha anei lem lo ani hei chuanin i tian lung ve top ang mai kha nia lung panga ai chuanin ma se chang fe a chan kha chu i ama tek lung ka lai chu nian kha in ang deuh renga i ai nang deuh renga in ang renga ma se function eng ma nei lo wang kha nei chu kol reng hi ka ta na fu lo in ka ria i pai dai do na ni ma ro chu ka pai lai te poi ka tilang lo ka pai dai do na awang ne chan chu mi te hian an lo charanga tia ko mang te lo om veng ti te po ka lau ve de thawa an nom po ka ring chuom lem lo ring phei chu a then tam tak nu te po ka ti zamai thei ri emi ve te hian mo awang ne chan chu a pui thu na a thlak ve ang reng de te po ka thil chang ve thei thawania khami ring lo pol kha tam takin omanga ke po a ring lo pol ni ka ni thina i chung vel chu nia ma se chu karipa chuanin i trek lung lai chu atang khan i dik thei to lo re reng i taksa hi dam thei to lo i chor che kha nang ma po i che zo vek to hi min ti thina pai dai ro hi min tia chu kanin hu piang hianin a soi ma sak ber zel ni ka bula hianin chu ban chuanin ram hnuaya ka thlok thalong long dor ani kadam pha don le don lo phei chu ka hre chuang lo ma se kol reng kha ka tan pon a tha pon ka hre chuang lova a trek padoi ve de mai hi ka nia paduap ve de mai hi ka nia trek te ka hlau me maya trek ka ron tlak te hianin a hlau po li ka nia chu wang chuanin trek te po hian a ron teng ve le theianga ti thil thu a te po chunga te po chuan zel thin thu bolin mo chunga te po chuanin pai mai po hi a sualin ka hre lova trek te khan ron zong le se karin kha he khuam mai do na e keimani po kha min deng fuin min man fu lu ma se chiat na sa tak kha thlen thei thawari ti kha a hiat reng me chu wang chuanin kalom pa karipa thu ro nang ka pai deuh nal nal don hei chu khama ka thaw thalong longa keima pon zuk zong le don pon hi la hmu thei lo tu kopin chu tiang chuanin ka pai dei don ani riseli lue me maya hei dam sam lo han om zia chungo vai bel chetel po nei la khuma mut renga engma ti thei si lo omai chuan cheng khat neya dam taka len hei heya cho tui taka bara na han tho hei hei te kha lo lum zo ani ti hi ka chang thar ve me mai ni keima hian mo dam lut zia hi dam lo chi hian kan lo ria dam chuan kan lo hremang lo kai po mi dam thei hi ka nia dam lut zia ka lo hre lo thina ma se hei tura chuan kan dam lo kan bor som ve a dam lut zia hi soi non po hi ngai lo ka hre lu tu ka mo zo kan chu bang chuanin kan taksa te du thi lo ngai ka ria hei keima hrim hrim te po hi rama kan an ria ka thina na zinga na kan thoka dar vela kan thowa thingpui kan luma thingpui sen hangin ka ting ka thina ni choma dar so ani thleng hi chumo chini hi tui ka ti lova kei pe lo hrim hrima
mi in thingpui min lo siama a thlum ani pawh hianin tui khoi nei ka panatian ro khian ka pa pai thin ani chu tiang kop chuan thil thlum te ka ngaina lo ma se hei a lo thalo lu tu mo thlum te kan taksa hi na lo mamo ve thoka kan thil ya hianin a om vek kher lo thin ani chu wang chuanin taksa hi lo du thi lo pui mo ni ti hi ka ria tu tu hianin hei vai lo te pawh hi na sa pol tak mai kha kania ke ai chu na sa hi an tam pon an tam lo khopanga ni khata zial som lu ka tanga zial som sari vel te ka zu ve deuh thina hei tuna hianin zial som nia kan tla thla ri nai na hre om du ngat ngat khop mai a zu le rui thei thil tin anan ngei thei lo te hi ka lo dem thina ma se a ka dem ta lo tok mai hei pathian atang lo chuanin mani mi hring na tum chuanin a lo har dawr ani hi zial som nia kan tla thla khuwa hi sik lo chau mani mo vai lo zial kan an zuwa du tokin kan an zuwa tuna du tokin kan zungam to si lo kan taksa du tanga zia kan tim zung sunga khuwa hi sik lo chau mai ni chu wang chuanin taksa hi kan hriat tir in hril awareness nei te pawh hi thain ka hria an nei na sa thuanga taksa hi lo du thi lo poimo em ani ti hi kan soi ve le du ri chu keima awa keima hrim hrim awa hianin hei a hmain ka lo du tok lo ani ke pawh hian mo ka lo ui ni ka taksa kha vai lo zial kan zu ka khatin kan fo pathian kan sia chu api an ner na sa thin tin ka ring ani vai lo zial kan zu chol mang lo ania kan paya kan pai zo chia tui te kan hanina kan tran le ngala ka tiang zel khania ma se tu na chuan hei ni ka tum ve dol ani ka zutlem ve hret hret anga ka tia ama ro chu a har viau mai thei ni pathian atang lo chuan mo a ngei tok tei chu rin ai chuanin tran pui tu enga mom lo chuanin thil thei lo tuk dewa ka nga ya dam doi ti te rui thei thil ti te a ngei thei lo chu ti khati kan tia nung lama te kan an sel luai luai mai te hi tuna hian ka hre thiam ve ta heng zun zam vai lo zial zun zam pon min fan he ne dam doi te zu te chu kan pui fe lo chuanin thil thei lo tu kan yang chu tianga kan pui thei lo ni chuan soi sel ri to lo la trying ka ria kan tong try puyanga taksa kan in hlan thei nei pon chung te thla kan pui thei chuan du thu sa mani a chu tianga ni lova kan in soi sel ri mo zel mai te hi thil thalo lu tu kan ni nang po khan vai lo je lo zu mai the ni ku ba po khai lo ei mai the ni a poi lo mai ngai kha a lo poi em mai ni mo taksa tan khan ngei han tum chin chiala chunga chuanin rui thei thil ti te feeling anom dan an taksai na lo mo dan i kha thiam ve chiang kei po ka lo kha thiam lo hrim hrim ma se tu na hian vai lo zial som ruk som sari vel tanga som ya tlak tlak chu an feeling anom dan tu ri ka kha thiam ruai ruai ni ngay tóc thấy cho cái thầy lâu xa tu na đi chuan chu tiang vel chu nia ama lo chu taksa hi kan duat ram ram mi lo tha min hre thiam tau la hei lo la ma po kal pe meu lo ni chu tiang vel chu ka din mun ani ya chu wang chuan in ka kal le ma sak bera video siam turin ka kalang ka damani phot chuan in tlai chu min lo thlir sak le thewanga kanin mu le theu don ya in zawa in mong tha u le